Hai, amile kanya kachung te chu an hausa hi ani deuh mai thlatin hian dollar sang ni himin peze a chuan ka du kor lein ka shopping kwal thin ma se ni khat chu ka khovel hi a in leting ta phok chum khat chu kekawr var sun ka tuma ka hmu thei thlat lova staff member pakhat chu puina dil turin ka vazota milo hri thiam ka tia a ron hoya oi karei kanin ang chia ni chu in somna kan nei mi tin ka zota chuan nui chungin ke mai ang hle mai atia nilo nangma ke mai ang zo kalom katia kan nui vak vaka coffee in dun tura chwa kan tumta a kanun puya in biak na mak sakber chu katong ta ni chu aming chu zelma in somna mak tak chu katong ta ni kanun puya chan chani to ang mai hian kan omani kan birthday ang seti kan sha phei chuan phirin ang kan ni ti kan shangal ta ni chu ani chuan kanu in phir pui ka nei ti mi shila chu thirei to tia avamak ve kanu te chuan ke chu fala ka ni tin soya nang fala ki ni em ani chuan ka ring cha lo kanu kan va zo tang ama shmei thei sin anu te na chuan kan va kala trailer a lo chenga kum karon hung cha chu in tur tlem in ti ka shmei vo in chu pa ke ei hnem nge ka mu phir tlat che atia zelma chuan emilia ne mola ka hmu a phir kan ni ti chu ka changa ma se isoi fia deuh theyang em le please in Asyang. Mary atia nilo kaming chu emilia ne katia nilo Mary tin lom ka phwa che atia min kwa ta ringotam ase ka ngei na lo a in bol lo rei lu tuk ti ka shemei ngoi lok ka piano no mi ni a katia ni e chuan nang hi ka fanui ni atia kanu sha thar chu she chak tur kanya ma se ka she chak vakla kan chu hawa chuan kanu dik tak chuan thil khleng chungchang su asoi chanta kumsum ni pahni ani in abia pa ina raya chuan fa PATHUM machine zu nu abia pa chu kan chedeya poisa nei hnem box si lova chu wangin ke chu fasha da khomna kongkama amin da taringot damdoan le che thelo wangin kan una nu PATHUM na chu damlo na nein kumthum le ka ni na thita chu ta tak chuan ka wa nei ja ka shita a tuna min enkol tu ka chung te fel em ja te hi kanu chuan min kha khama wang in thlashung deuin a soi thin ke in ngai swal tho ke hausa taka kalo online ka phir te chu re thei takin an lo om thin kha akar du ta chuan ka chung te ina chuan ka som ta a maka tibun to pani me hetiang kalam hungai lo te atia chuan kan pahnia kan nu chungchang rei to kan soya zelma chuan a chungchang a thon thu tam tak min shila tum khat phei chu kan nu chuan zelmai chu fanei turin a tur se ka chuan tu nei du thu te soya ma se kum so paruk chala ni se kan nu chuan damlo na nga hle a zelmai ka khong ai awangin lo cheng ve turin ka zota a ti ka ring lawa ma se oi karei kalom ngutang kan nu ne na cheng chu kaning to ati zong chu min HRANG hi ni mei chu ta chang chuan ni kan phir nun chu in chanta a chan te rama chuan kan banin nom kan ti don hle chum khat phei chu una kum khat che in hlatte kan date vela a chang phei chuan kan om hun te kan in thlenga a hnui za thak ma se phir pui nei chu mong chang in mangcha changta ni chum khat ka bia pa phone ka check line a una pa ne na message pakhat chu nia zelmai chu taksa le hmel po thazo kolom tin zia ka chu thu ka chhar chuan ka ru chu na em zelmai chuan engma ti swal lawa ma se ko hadeu ka ta ni chu chuan thil chu kal swa chanta ka chhan the ho ne na anin kom sak ber po chuan kum tam tak lo in kom to ang hian anin bia a chuan kan pahnia min din tuirin wow zelmai hmel chu amak bik swal hle mai antia a hmel thazok ti hin soi tlat zela zelmai chu nui zakhlak zokin a chong pei zoka kan bul hnaya oma pia in ka chan the ho chu nuam an tin an nui vak zela ke ai nan ngei na zok ni chu chum khat phei chu ka chan the ho nen movie en turin kala ke ma po min som la ma se chu zong an ka chung te hian ni afanu tak tak ang hian an enkol runga zela ke ma hi ama le ama hi ke ma ang mai hi ni ma se me pani nang lo tak kan ni zelmai chuan ka ai o chu du ti ka shemei kaning to ngoi ani chu wangin ka ti pal ma se heta chek tuin ka du to lo che ni mak ti deuh chuang chuan engmo engwangutin
chuan ka rin dan chuan ka thiante ka chhungte le ka bialpa hi min ruk sakani ka tia ani chuan enga ani lo reng reng ati ma se ke chuan ingei dan ka poisa lo ka mu pe to lo che ni mei ka tia in biak na har sa takani ma se a hnuwa chuan akal ti chu ka lomin ka thoveng em em ani chu ma se khoin anga chuan kan la cheng thawa mangchia ka nei china chuan pasal ka nei ma se ka phir puinu wangin min ka san thin ani chu ka pe chuak chu thil thalo ni ti ka sha ma se DNA nang kan nei wang mai in a hnen atang ba ka nei ti na ni lo ka chung te hne na om chun zong phei seng an ro sum chan ve chu an pe ka ring nge ani kanun pum pui min lak sak tum lo seng chuan pui ka ti mya lawang khanu kha aswal phakar ro pui si ka sha na chan chu a kanin ang em alom khong ein mi lo like mi lo subscribe sakang cheu chuan hetiangin hmu le zel du chuan bel khala hmetang cheu